Tunah hian i siam chei nen kan inkawm leh dawn a, inkawm han ti ila ama thawm te rawn puang chhuak leh dawn a Pathian in a pek te. Ngun deuhin kan lo ngaithla leng a, uluk deuhin ngaithla tu te pawn a in lo hlawkpui leh ngei kan beisei bawk a ni. Tam thei ang ber kha lo share thin ula. Tin, ngaithlatute pawn he channel hi in lo subscribe lo nih chuan lo subscribe hram hram ula Pathian thu an rawn puang chhuak zel dawn a. Tin, puan chhuah chakna nei te pawn kha ka number ka dah sa a tah khan min rawn be pawp mai dawn nia. Le Pisiante. Aw. Le, a pawmna hun tha tak mai kan nei leh dawn a, lawmawm hle mai a. Ni e, keipawh ka lawm a maw? Khan an tan chho leh mawp mup ila an mai lawm tawh. Ni e, a mak thil mak deuh ka lo hrilh leh lawk ang che aw. I kan in kan inkawm ta tiraw kan in kan inkawm a chuan i la upload hma khanin a hma a hei Pathian thu kan inkawmna tur thu kan la upload si loh lai ang khanin kan thusawi ang kha kan thusawi ang hmang khan min rawn phone thin a nih chu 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 tun tuma kan chan leh tur chiah pawh kha a hma khanin a hma ang chiah khanin teh program a rawn awm leh tawh hma ka sawi zawng zawng kha khan min rawn kawm tu te pawh ih kan kan puan tawh sa kan la upload Hma si khan kan inkawmna thu ang zel khan phone call khan min rawn be thin a maw? Chu a mak kha ka tia kha i bulah te pawh ka lo sawi keimah thu puan chhuah te pawh khan ka sawi tel mai theiin ka hria a, khatiang chiah khan tunah khan a rawn thleng leh tlat a nih chu. E, va mak thin hle aw. Thupui kan chen dawn tih pawh kan sawi chuang lo a maw? Mi kha an reh thap a, min rawn phone ngai lo a, marawh chu pahnih khat te i enge anmahnia harsatna nei te kha chuan min rawn phone tho ta a ni. Chuan keimah Pathian thu a min ti tihpui duh hrim hrim te pawh khan min rawn phone ta a, hei an hmu ve diak a nih chu. Mahse enge awmzia ka hre ka hriat thiam loh chu kan sawi leh dawn, kan sawi leh tih kan hriat chiah a tukah khan mi panga vel khan tikhanin phone call nen ih awm hmunah nen min rawn min rawn kawm leh nghal tlat. Kha mak ka ti lutuk a, chuan kan vengnu ho thenkhat phei chuan ih an an hman bik si lo a, hun an nei bik si lo, ui hrilh tur che ka ngah lutuk maw hei an mahni nun ram te khami ka thusawi atang khan an mahni nun ram mi rawn share chakna kha an nei, tunah pawh chutiang anga hual te pawh chu an awm ve anih chu maw? Kan la sawi dawn nia kan tih chi te chuanin kha. Ih enge ih kan veranda chu ruai awm ta tih te pawh kha khami a u a unau nuan chung te khan ui kha pawh kha kan nau a ni tih kha ka chiang lutuk a ih a ropui ka ti lutuk a tia rawn ti nih chu aw enteh chuan mak ka tih leh deuh chu Pathian hi tha ka tia hei kohhran chungchang te pawl ram chungchang te keimah lawina kohhran nge ngei te pawh kha ti khawp khanin ka sel a Pathian thu nena ka hmeh vel atanga dik lo ka hriat te kha ti khan ka sawi pawp pawp mai a nih kha tiraw. Mahse ui vawiin thleng hian ka kohhran mipui te kan hruaitu kan upa te ho te maw chung ho chuanin min ngaina sut hian ka hria a nih chu. Hei min min melh hrek hrek anga min hua ang ka tih nak lai khan a teuh lo mai a nih chu. Zanin pawh ka nau ka nauin hmarchapui rawt A nei a, ka ei chak ka tia, rawn ih rawn chhim rawh a tia. Chumi beisei chuan ka nau te inah chaw ka han ei chho a maw? Chumi kalkawngah pawh chuanin kan upa pakhat a inkhawm kal tur nen kan kal chho a. Amah lah chuan, Ui, nula maw ka lo ti che a, khawi tunge emaw ni chu ka van hre ngai lo ka lo ti che a tih ni. Hei khawlai hi ka chhuak khat sia maw keimah hi? Chuanin kan insawi kha ehe nangmah law a tia aw ka tia i dam em i tha em te kha min lo tia ui min duat tawp zawkin ka hria kan ziti doctor te chuan hei a hma a min lo remove ve tu te zinga mi te thleng pawh khan maw min be tha em em mai a min ngainat phah zawk tlatin ka hria hei hi Pathian hnathawh niin ka hria. Chumi ni lo se chuanin khati khawpa mahni lawina mahni awmna kohhran pawl sawichhiat bawih bawih te kha chu enge vuak thluk chawlh min duh ka rin lak lai khan maw min ngaina sawt zawkin ka hria a. Chung te te chu a ropui ka ti. Pathian a tel a ni tih kha a hriat. Keini ilang zahawmna pakhat pawh ka nei lo a, engati nge khati zawng khanin ih ngaina min haw miah lo a, min ngaina zawng taka min rawn en te pawh kha Lalpan enge a la tih zel dawn ka hre lo maw? Mi enge tunah khang te kha Lalpa tel lo se te chu min haw ngawt ang. Khan pawh nang pawhin i veng thawng lek lek a nih kha maw? Se kha lam kha engmah a awm lo. Min ngaina zawk sauh in ka hria. Tih te kha a ropui ka tia ka lo sawi duh a. Chuanin thuhma ka thuhma kan nei leh lawk ang a. Tuna ka rawn hei a hma te kha chuanin keimah a awm loh te kha chuan kan reh vang vang kha nia mahse ui vawiin chu maw keimah zawkin a nih hi tunah te pawh kha ka rawn thar thawh che kha tiraw nangmah pawh ti ring miah lo a. Mahse vawiin chu ui Lalpan thuruk min hrilh hi Zopui ka ti a, chuanin ka thu lo sawi tawh zawng zawng te pawh kha hei hian a nem nghet dawnin ka hre leh anih chu maw? Chumi chu a ropui ka ti em em a, keimah pawh kha ka inveng hman lo a, ka hnuk kha a rawn ulh thut anih chu, khami a rawn thleng chiah kha. Biakin chungchang te kan sawi a, biakin tak leh lem te pawh kan sawi a. Tam tak pawhin biakin tak leh lem kan sawi te pawh kha tikhanin eng eng emaw ih dik lo ang zawnga rawn comment te pawh an awm a, a hrenin an lo hre fiah a. Khami a nih lai karah khan vawiinah chuan khalai chungchang kha Lalpan chiang lutuk tak mai khan min rawn hriat tir a maw? Umm kan la sawi lo lawk ange aw. Ka ui deuh khek rih lawk ang. Chuanin chumi hmain Pathian thu kan chhiar lawk ange. Chuan kan inkawm hma khanin Truth and Reason tih ih Mizo channel Pathian thu tak rawn puang chhuak duh kha ka ngaithla a, a ropui ka ti lutuk a. Chuan a thusawiah khan chan ka lo nei ve a keimah a boruak kha maw. Keimah min nem nghet tute ka lo hmuh ve beisei khanin ka lo ngaithla char char a, nangmah nena inkawm tur kan sawi pawh kha ka hre tho a, mahse ka laklawh lutuk a, ka rawn ready thei rih lawk lo a khang te pawh kha nang hi chu i fel a mi hi lo hrethiam zel a, hriatthiamna hi i ngai lutuk a ka inthlah dah vek niin ka hria maw, a pawimawh ka ti bawk sia maw ka thu a thusawi kha. Midang te pawn an lo ngaihthlak ve ka ring a, a ropui em em a chu chu ka rawn tlai phah deuh bawk a nih kha. Kan chan tak tak hmain Pathian thu chhiar tur hi ka nei leh tlat mai tunlai chunga ti nge mawni kan inkawmna tur thu hi Bible chuang hi chhiar ngai hi lo awm ve ziah a maw? Chu te chu kan chhiar kan chhiar lawk ang aw. Aw. Zohan ang rawn. A bul tan nanah Johana chanchin tha Johana ziak bung khat nunna thu tih hi bung khat chang 17 thu hi kan chhiar lawk teh ang. Dan thu Mosian a pe khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm tih hi ni se. Ngun deuhin kan thuchhiar hi min lo ngaihthlak sak ula a pawimawh em a kan tuna kan rawn thupuan chhuah tur hi he kan Bible chang hianin a a tifiah tu atan hei hi rawn chhiar hmasak kha ka duh thin ta nih chu a chian nanah maw chuanin kha kha dan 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 thu Mosian a pe Isua Krista avangin khawngaih leh thutak a lo awm tih kha lo ni se. Chuan Mika bungruk chang riat thu hi chhiar leh ila, Aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni lo mi? Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh thu hnuai rawlh taka i Pathian nena len dun a ni lo vem ni? tih kha lo ni leh sela. Chuan Jakob-a bungli chang 70 thu hi, Tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni tih hi hang zawng zawng te kha tuna kan thusawi tifiah tu tura Lalpan Bible chang min pek te a ni a. A tachawpin kan rawn ti leh dawn a, inpuahchahna leh mite anga in ready a in elkham hei inpuahchahna em em ka nei lo a, khami chauh lo te pawh kha a tul chuan Pathian thu keimahni thinlung a awm te pawh. Ka rawn sawi chhuak leng a, marawh chu khang kha chu a bung leh chang kha chu ka rawn sawi fak fak thei lo pawh a ni maithei a, a thu a kha kan hriat chuan tuna kan channel lo ngaithla te hi chu Pathian thu hria te vek kan ni a, Lalpa ngaihsak vek kan ni a, chuvang chuan ania Amen te pawh kan lo pek thin theihna. Kan thusawi te hi Amen pe thei lo ho hi chu Bible Pathian thu hre lo an ni tlangpui kan tih tawh kha kan inkawmna hmasa lamah te pawh khan maw Lalpa thu hi amah chuan Amen a awm a ni a ti tlat mai a. Pathian thu hi an hriat hi chuan Amen an lo pe thei a, a hre lo na nana kha chuan an Amen thei lo kha an mawh lo ve. A chhan chu an hre miau lo a maw? Khang te khan in chumi te chu hriatna tlak tham avangin tih boralin an awm a tih Hosea Bungli chang ruk thu te pawh kha khatiang anga hriat lohna avanga boral tur te pawh hi kan la tam em em mai a nih chu maw ringtu in thil zingah hian. Chuvang chuanin Bible thu ah hian nunna thu a awm tih kan hria a mahse tah chuan in lo kal duh si lo a tih te pawh kha khatiang a Pathian thu nunna thu a awm a ni tih hre si Bible bel duh lo leh Bible chhiar duh lo Bible chhiar ngai lo ringtu inkhawm thin tawngtai thin ah pawn kan tam lutuk tunah pawh hian keimahni ah pawn ka fa te pawh hi an ni Bible hi chhiar rawh u ka ti mawlh mawlh a mahse ah an inkhawm hi chuan an ngaih hun a tha ve rih a maw an ni pawh hi marawh chu A nu ber Lalpa a ka inhmanh tlat chuan Lalpan nakinah thu takah a la hruai lut ve tho ang. Tuna kan inkawm thawm te hi ka faten an lo hre thin te hi a ropui ka ti a maw? Heng te pawh hi Pathian thu kan tih rik tam na nana chuan kha ka sawi tawh kha hmanah kan pa te pawh phone ah playing card te a khel a, gorom board te a pen a mahse a ngaithla miah lo a maw ka tih lai pawh khan Lalpa khan hna lo thawk daih tih kha kha a chian em em tawh kha. Chuvang chuan an ngaihsak lo emaw an ngaithla lo emaw kan tih hian Lalpa thu hi a nung tlat a, thil a ti thei a, a thawm an hriat na nana kha chuan nakinah chhawr tangkaina an la nei ve ang. Tunah hi chuanin Eng nge thlarau thianghlim lampang ngaihsakna naupang te an lo la ni a, ai chuan phone te kha an la tleipui ve rih a maw? Chutiang chu a nia marawh chu ka beisei tlat a Lalpan a la hruai lut ve ngei ang tih te hi keimah hnual nan te keimah eng nge Pathian lampang ka hawi na min ti beidawng tur te pawh hian Setana hianin an la thunun ve rih aniang tihna te hi ka nei a. Marawh diabola hnathawh a ni tih ka hriat chian em avang hian ka inti lungngai duh lo va maw? Ka inti buai duh chuang lo a, a chhan chu thil tha lo titute vangin inti lungngai duh suh la a ti tlat mai a kan Pathian khan maw? Chuvang chuan Lalpa thu kha ka dinhnehna ka tih tawh kha. Chuvang chuanin diabola leh a hnathawh hi ka do dal zel ang a, a peih reng dawn lo diabola hian maw? Te pawh hmang mahse kan chhungkua tute emaw pawh hmang reng mahse kan do dal tlat chuan kan intih vui vai loh chuan min hliam chuan loh chuan lungpui chunga in sak kan nih avangin kan hning ve dawn lo maw? Ka hnin loh na nana chuan beidawn hun hi a nei tho tho dawn, min la tlan bo san dawn tho tho a ni tih ka hriat chian avang hian Kei chu ka ding nghet bur mai maw. Tin rawn ti mah se a hning lo Lal Krista ka lungpui nghet tak chu tih kha a ni mai. Chuanin kan sawi tawh anga vawiina Lalpan min Lalpan min hrilhfiah chu maw. Biak in chungchang kha kan hrilh chuan tunah pawh tam tak chuan biak in chu Kuta sakhi biakinn a la ngai kan la awm leh tho a. A then chuan kan thusawi te pawh an lo ngaithla kim lo nge, an hre tho anga an zawm duh lo nge kha chu ka hre tawh lo a maw. Chuanin kan inkawmna tuna sawmpangana ah pawh khan pakhat comment na ka lo chhiar ve a. Ka ngaihdan chuan kha rawn ti leh a maw. Mihring ngaihdan kan sawi lo a, kan sawi a ni. Mihring ngaihdan anga Ke kan pen chuan Pathian thu kha kan do dal zel ang. Chuvang chuan keimahni nunah kei pawh Lalpa thu a lal tawh a, ka ngaihdan te chuan kal ila hetiang tiang ka thleng nang maw? Mahse Lalpa thu ang zel zawka kan kal avanga tun dinhmun hi thleng thei kan ni. Chuvang chuanin Pathian hianin rorelna turah te, a thu ah te hian mihring ngaihdan a rawn tawh si lo a. Ama dan thu chauh kha a tung ding zel tawh dawn a, chuvang chuan kan Pathian thusawi te, kan puan chhuah te hi In ngaihdan khan lo comment suh u tih te kha ka sawm duh cheu a nih chu maw? Pathian thu leh mihring ngaihdan hi a inkalh tlat a ni tih tifiahtu atan kha pawh kha hmang leh mai ila tiraw? Chutiang chu hmang tangkai leh mai ila a tha leh mai a. Chuan vawiina Lalpan min hriattir chu biakin kan tih kha. Zirna in angin min rawn hriat tir ta tlat mai nih chu. Pathian thu inzirtirna hmun angin maw? Lalpa biak buk ni loin a thu inzirtirna hmun. Pathian ram min hruai thlenna tur leh Pathian mite Pathian ram kan luh theih nana kan inkaihhruaina tur hmuna in ang khan min rawn hriat tir ta nih chu. Chuan Keini a kohhran mimal ho hi a zirtir te kan ni. Chuan min zirtirtu chu Krista a ni. Chuan chu Krista chuan a aiawh a beram te zirtir turin kohhran upa te, pastor te a lo ruat a ni. Mahse chumi a ruatah chuan Lalpa Thlarau Thianghlim hriak thih tel loa zirtirtu mahni Enge tia ka sawi dawn hei mi hming tha maw chak mi tha ti mai ang aw mi hming tha te tlema zirna sang deuh nei te tin chhungkaw zawhawm deuh te sum leh pai in leh lo nei tha deuh te avanga kohhran mipui ten an thlan ho kha hriak thihna tel loa rawngbawltu te an ni tih kha chiang lutukin Lalpan min rawn hrilh ta anih chu. Hei vang hian a ni. Naupan lai chuan Sunday school an kal a tha e, mahse an thu zirtir a fuh loh avanga rawn tleirawl chhuak a suahsual rawngbâwl vek a rawn chawl chhuak a suak a lo rah ta tih kha. Ka enge ka thinlungah hian chiang lutuk tak mai a chu thlarau thianghlim tel lo rawngbawlna kha maw a nget tho tho ta nih chu an kaihhruai te kha an nget a nih chu chuan thlarau thianghlim tel rawngbawltu pawh an awm tho ang mahse chung ho te chuan thutak an puang thin a tuna thutak puang lo ho Mihring thupek inzirtirna, tuna Mosian dan thu a pe, Isua Krista vain khawngaihna leh thutak a lo awm kan tih kha. Chu Mosian dan thu a pe maw? Tuna uire suh, ru suh tih zawng zawng hi mihring intukna a nih hi. Umm chu chu ngaw rawh aw, tah hianin a ti chiang tur hianin Pathian thu hi. Umm ngaw rawh hnah tak hian maw kan en lawk ang aw kan sawi kan chhiar lawk mai ang aw khami ti chiang tur Pathian thu kha kan chhiar lawk ang e Hebrai bungkua Chang sawm chang sawmhnih ah hian kan chhiar lawk ang chu chu. Dan thu ang zelin thupek apiang chu Mosian mi zawng zawng a hrilh hnuin hi Pathianin inhnena a pek tlat thuthlung thisen a nih hi tiin bawng note leh kelte thisen chu a ti. Chu, kha thisen Mosian dan a pek chu ram thisen a nih chu maw? A nih zia kha hei tah hian a rawn sawi ta a nih chu, in lo en ve duh takin Hebrai pungpua chang 20 a ni. Kan thukhel hi tih mai mai a ni lo a nia, chatuan Pathian ram luh theihna tur thu kan keng tlat a, chuvang chuan lo ngaithla liam mai mai lo ula kan Bible chang chhiar te kha uluk takin min lo ngaihthlak sak loh u. Ih chik neuh neuh hi a ngai a nia, zan inah pawh ka sawi ih. Umm truth and enge ka rawn sawi kha khami Mizo channel Pathian thu tak rawn puang tu ka tih khami khanin dan thu kha ti laia Mosian ui rel suh ru suh awt suh tih vel khang zawng zawng kha ih a la chawi vawng lutuk ta nih chu maw hei mihring te zawm tur ang zawng khan a la rawn chawi vawng lutuk a la ti nung lutuk a amaherawh chu keimah ina ka ken tawh chu hmangaihna in a phuar khawm tawh dan thu zawng zawng leh thupek dang awm reng reng hmangaihna in a khai khawm tih kha hmangaihna chu a rawn sawi amaherawh chu a khai khawm dan leh khalai tak ka lo chan khan kha a rawn sawi tlat lo lai kha chumi vang chuan hei te pawh hi ka rawn chhar chawp a nia maw chawp chilh deuh a ka rawn chhar chawp a nia chu chu ram thisen ni tawh lovin Lal Isua thisen kha kan thawina a ni tawh ta nih chu chu Mosia chuan Mosia dan thu chuan ram thisen inthawina kha a keng tlat helai hian a rawn ti chiang em em mai nih chu mahse Mosia dan thu ui rel suh ru suh tih tisa ang taka ih Mosia ken kha chuan chhandamna min thlen dawn lo tih kha a chiang ta nih chu maw. Ram thisen. Mahse, Lal, ram thisen a ngai tawh lo a, kha khan Lalpa lung a awi zo tawh lo. Tunah chuan a Fapa Isua Krista thisen a silfai te kan ni tawh a. Chumi Lal Isuana a ken tak chu nachina kan Bible chhiar kha khawngaihna leh thutak lai kha Lal Is Pathian atanga lo chhuak a ni ta nih chu. Chuvang chuan Pathian chu hmangaihna a nia kha hma pawn kan sawi tawh a, hmangaihna in a khaikhawm vek a ti tawh a. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan a zawh famkim tawh ti. Bible changah khan a inziak vek tawh a. Chu chu hmangaih chuan vengte a ti khaw lo tawh lo a. Hmangaihna in vengte a ti khaw lo ngai lo tih te kha kha a awm vek tawh ta nih chu. Kan chawi vawng lai kha chuanin pakhat YouTube ah khan ka hmuh leh chu hmanhmawh deuhin Sabbath serh rawh tih kha ka la hmu leh kha khan la rawn sawi leh a nih chu. Aw a kim loin kan hrilh a tih zawng zawng kha maw a rawn ti fiah ta. A famkimna kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen tih kha famkim lo taka thu hril te pawh kan la awm leh zel a. A kim lo lai hian keimah hi min min kher nget nget a nih chu. Chu chu hreawm hi ka tia Khatiang ang ka hriat khanin kei ka sa hal zel a maw, ka sawi thiam lo, ka tha hi na a maw. Khami kha hetah zirtirna dik lo tih kha ka chiang si a. Lalpan hmangaihna in a khaikhawm vek a tih tawh lai karah kut ni thu te eng eng emaw kut te kha zawm tur khan la intuk leh zel a maw. Aw kan bo lutuk lai kha. Kut te pawh serh tur min ti a, ih Sunday ni loin Sabbath serh tur an ti a tih te. Thla thar thu ah te, kut ni thu ah te, chawlh ni thu ah te tuman sawisel cheu suh se ti tawh a. Khami ti tura kan la innawr kan la innawr kha chu a serh duh chuan lo serh mai se la maw? Midang serh ve lo ti tura intih luih tlatna kha Pathian kha a mite hnenah eng angin nge inpuan chi hrang hrangin a inpuang a, a ropui lutuk a. A inpuanna te a dang dangin a lo inpuang a kha kan inkawmna hmasa ka sawi tawh kha kan phak tawk ang zel te khan Lalpan thlarau thianghlim kha keimahnia min lo pe tawh si a maw? Thla thlarau thil pek kha a hrang hrang kha a awm leh bawk si a, chuan a tirh duh ten a hran hranin kan lo keng leh tawh si a, khalai ram kha kan hrethiam lo a, mi mi ina an chan ram va hmuhpui si lo a, engtin nge Lalpa nen an inkar boruak kan va hriatpui lo a tih tur intuk vak vak te pawh Tin, insawisel vak vak te pawh hi a him tawh lo a nih chu maw? Khang lai te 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 kha ka ngaihmawh a, vawiin a ih ka thu ngaihthlak atang ten chu chu ka rawn sawi duh a, chuan biakinn chu Pathian ram kan luh theihna tura kan inzirtirna hmun tur a ni. Zirtirna kan pek dik loh vaih chuan a pawi dawn. Zirtirtute mawhphurhna a sang lutuk a hma ka sawi tawh khan. Chu chu biakinn dik tak Chu he keimahni ka tih tawh kha maw kohhran keimahni mimal nun hi chu tak chu a ni. In inthawina nung leh thianghlim leh Pathian rawm tlakna turin in taksa chu inhlanah ka ngen chauh a tih kha min rawn hrilhfiah ta a nih chu. Chu kan taksa kan hlanna tur zawk chu buhfai ṭham khawna kal lawp lawp lam a ni tawh lo a. Sum khawna chawlh ni tu ka vei vah kual lawp lawp kha rawngbawlna a ni tawh lo tih kha kan sawi leh pawp ang e. Rawngbawlna dik tak thlarau zawk chu keimahni taksa ina Lalpa duhzawng ti thei tura ngaihdam tur neih theihna te a thu chu kan hre vek tawh, a thu awih dan tur pawh kan hre vek tawh. Vawiin ah hian ringtu inti tam tak te hian enga tinge ih mihring kan la nih chhung chuan kan ti thei lo, kan tih kan tih. Mahse Lalpa chuan thlarau nen chuan tih theih loh a awm lo a lo ti bawk sia, a har lo te a lo ti sia, enga tinge kan harsat tak kan tih chuan Thlarau ah kan awm lo. Chumi a nih chuan Pathian ram hi maw kan la lut dawn lo. Chung chu min rawn zirtir a, min rawn hrilh ta a, kan taksa keimahni duh dan ni tawh lova thungrulh kan chak ngawih ngawih na te, phuba kan lak na te, phuba lak chak na thinlung kan neih te, ha aiah ha kan tih ang chi zawng zawng te leh keimahni that na te leh kan thil tih that ve te te thinlung chapo tlang sang a mi hliana sawi duh tlat na thinlung kan neih te, tarlan duh tlat na kan neih te, tin thil tha kan tih ve a mitena min rawn fak lo a lawm thei tlat lo ringtute hi kan awm a nia. Chu chu pindan chhungril nun tur chuan tuma hmuh loh kha ngai a ni. Thil tha kan tih pawhin miten kan chungah fakna pawh min rawn pe lo mah se, Lalpana hriat chuan a tawk tih nun hi ringtute hian nei thei theuh ila ka duh hle mai a. Chu chu ni, khami kan thil tih that Lalpan a hre vek tho tho a, khata mihring fak kan hlawh chuan lawmman kan hmu zo tawh. tlat dawn a nih chu. An lawh kawt thler ah te an kal a, an tawngtai a, ding chung ten an tawngtai a, an lawmman an hmu zo tawh tih nun kha ih lawmman kan hmuh zawh tawh chuan vanah khan kan nei dawn si lo a, helai ram te hi ka vei lutuk a ih chu chu ka rawn sawi a, chuan khami thu min rawn hriat tir zawh chang chiah khanin chhandam chhandam tlem te aw chhandam tam tak karah a thlan tlem te tih kha a rawn thleng leh a, tah chuan Israel fate a hmaa sawmpangana kan thupuanah khan Israel fa Pathian hnam thlan zawng zawng karah khan hrem a nei leh tih kha. Khami kha nula thianghlim sawm hmang khan Lalpan min rawn hrilhfiah leh a. Tunah hian ringtu kan ti a, ringtu chhandamna chang theuh theuhah hian a zah ve vel bak hi chu Lalpan a thlang dawn lo tih kha. Keimah khan a rawn thleng leh ta tlat mai nih chu maw? Chu chu chhandam tam tak thlan te chu tlem te tih khan a rawn lem nghet leh ta. Chuan kawngka zim a rawn lang leh a, kawng chuan kawngka zim chu eng nge hei a zim a zim thei ila tuna mi Pathian thu pawh hi a zim a ni, a huam zau lo a ni. Hmangaihna kha kha hmangaihna kha ih kan hre vek ang a, lo chhiar ula hmangaihna ina a ken tel zawng zawng kha ringtute kan inthuamna tur a ni chu. Khami nei thei tur chuan hei ringtu nunah engtinge ka tih ang a zalen tawh lo a nih chu. Sual lam kawngah leh Lalpa duh loh zawng ti thei tur khan kan nun kha a zalen thei tlat tawh lo a maw? Chu chu nia keimah pawh ka lo sawi kha min curfew leh ka tih kha kha i FIR theh lut rawh min tih te pawh phuba reng reng la suh u tih khan min curfew maw? Tite khanin kan kal anga kan nun kan nung zel anga kan hring nun kan dam chhung ni chhiar danah hian Lalpa mi beram te chuan a aw kan hriat chuan min rawn curfew thin a aw khan maw? Lalpan a aw min hriat tir tawh chuan Isua lal leh chhandamtu a pawm tan chuan a tih luih theih tawh loh. Chu chu ni lal leh chhandamtu a pawm tan chuan ih tinge Pathian ram luh theihna te piang thar nihna te kha khatah tak khan keimahni nunah keimahni ngaihdan aia Lalpa thu a lo lal zawkna kha pian tharna chu ni mai. A har lo lutuk a maw helai ram hi. Chu chu nula thianghlim sawm zingah khan a tui nei leh nei lo an awm dawn. Vawiin nia ringtu Lalpan a chhandam vek te zingah hian a thlan tlem te. Chu chu vawiin ah hian a thlan ni thei turin ngaihven a hun a, chhan harh a hun a. Ngun taka kan kawng hi kan chhut a ngai tawh. Thil dang buaipui a hun tawh lo, boral tur lam buaipui a hun tawh lo, kohhran anga rawngbawlna ah pawh chaw dang ral um a phet phet a hun tawh lo. Vawiin ni ah ih pakhat kan sawi lawk anga kohhran hruaitu ania mahse a zawng reng kha chuan ka sawi lo anga chu chu dawrah khan a lo lut a, a buai zia thu kha min rawn hrilh a nih chu. Chawlhni a ni tiraw vawiin hi chawlhni a nia mahse chawlhni ah khan kohhran hruaitu kha a buai em em mai nih chu. Chawlhni lo ai khan a buai. Chu chuan thil tam tak min ngaihtuah tir a. Inkhawm banah committee a ngai a, chumi khami chu a ngai a, chumi khami a chawl miah lo. Chu chu ni chawlhna pawh hi he chawlhni hi chawlhna a ni lo. Chawlhna tak tak zawk chu Krista hi a ni tih kha ka hmu fiah leh ta maw? Kei chu ka chawl alawm, buai chung khan ka chawl tho. Buai han tih lem ah kha lam buai a ni chu a phe a hah lutuk a nih chu. Kei chu ka thu mai mai a, ka chawl. Mahse nun inthlah dah ni si lo khan. Chutiang te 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 chu vawiinah Lalpan min zirtir a, a ril ka ti lutuk a, ka hnuk kha ula maw? Ka mittui te kha tla nih chu. Aw Lalpa, mi ngaihah chuan khawm lo, tunah pawh ti hian ka inkhawm lo mahse chuta tanga ka hriat chhiah leh em em ta chu khata zirna in tih ang khan biak in kha min rawn hrilh tir ta chuan keimahni zawk Pathian biak in tak chu chu taksa inhlanna ka tih tawh kha maw a duh zawng ti thei tura kan inhlanna chiah kha. Ih a duh zawng ti tu Pathian ram hawlh tlang nun kha a lo ni ta nih chu. Tah chiah chuanin anni chu zirna inah an kal a, an va zir thin a. Chuan kei erawh chu Lalpan tuition min pe tih kha ka room ah Lalpan tuition min pe i hrethiam em? Zirlai naupang pawh sikul ah chuan an kal an kal ve tho a mahse sikul ni tina kal si ai chuan tuition la ho reng reng hi an mark hi a up zel. Chung chung chuan keimah kha min rawn hrilh a nih chu maw? Ih tuition kha ka kal tlat mai nih chu vawiinah pawh chuanin chuan ih Champhai ami min rawn phone tu pawh khanin ih i chhang chak lutuk min rawn tia maw? Keipawh hman atangin ani phei kha chu maw amah pawn a lo ngaithla leh tho ang Lalpa ropui nan kan sawi anga ih a phal tho ka ring a. A rei lutuk tawh tih hei kohhran huang chhunga he denomination a an awm loh kha maw? Se tunah hianin hma sawn lo a rawn inti ve nih chu mah khan maw? Chuan i chhang chak lutuk hi ka hre a mak ka ti a min rawn tia chu tak chuan kha tuition kha min rawn ti fiah ta nih chu. Chuanin Hetah Saiha a mi min rawn betu ka tih hmannia e Edik ih ka tih kha mi a hming chu ka sawi lo mai ang kan tih ih sawm panga na a kan inkawmna a mi kha khami khanin ih kan inkawmna ah chuanin ih nangmah te hi ka sawi lang ania aw ka tia mahse hming ka sawi lang lo ka tia ngati nge i sawi lan loh Lalpa ropui nan a nih phawt chuan ka chanchin chhia ka rawn share zawng zawng che tih ka hming te nen lam khan ka veng te ka khua te nen rawn sawi vek ta che a rawn ti nih chu ei ka lawm lutuk a nih chu maw hei keimah kha ka inthlahrun tawh em em lai karah khan khang te kha chu chu ni tuna Lalpa thu kan puan hian chak lo a ti chak a maw mi dawi zep te a ti huaisen a nih chu. Ui, chu ringawt pawh chu maw kei ka nih tawh loh zia kha chiang leh ta. Lalpa ni lo se, keimah ka ni tawh lo a nih chu maw? I hre thei em? Umm, hre thei e. E, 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 aw. A rei tawh ami? Rei lutuk lo e. Ka tui thei bawk sia keimah hi maw? Chuanin, umm, tunah hianin Tukin zingah ka mut thawh hlim khanin ih RC channel a mawni leh tah khanin chhum chhum karah khan vanram hmuh ang te kha ka lo hmu nih chu. Chuanin ih thil tam tak hei Pathian thutak rawn puang ho te ka hmuh zawng zawng hi an thu rawn ken ho hi a hun hi hnu thu vek tawh in ral rinna thu hlir hi an rawn keng a maw? Hei pawh hian awmzia hi nei tlat a, indo thu thang te ti khanin ih zan ina mite pawhin ti khan a rawn sawi zel a, an rawn sawi zel a. Chuan tunah hian khatiang ang sawi zel ti leh kan ram dinhmun ka thlir khanin kan ram hruaitute kha ka khawngaih ta tlat mai nih chu. Ka khawngaih phak chu ni miah lo mahse vawiin chu ka ngaihtuahna thinlungah an buai dawn hian ka hre lutuk a maw. Kan CM te pawh kum upa lam tawh an ni a, ih awmte ana ih I enge kha pu duhawm a i hnena thu a puan te kha vawiin chu ka hre chhuak rum rum mai a i i lalna hun chhungin chhiatna a thleng dawn a tih te kha tih ka ngaihtuah ta a tih chuanin aw kum upa te an ni tawh se zan hi an mu hlei thei lo angem aw tihna rilru te ka nei a an tana tawngtai sakna kha rawn lang ta tlat mai nih chu maw ka khawngaih tak zet zet a nih chu tuna kan boruak an chawl luai luai a kawng a chhia a. Heng kawng chhia zawng zawng te hi ih an ni tih chhiat a ni lo a nia aw, kan ram hruaitute tih chhiat hi ni lo a nia aw, chung lam hnathawh a ni tih hi lo hre rawh u. Ih party ang zawng te pawhin ih tuna kan ram hruaitute hi an eng nge an ṭawl vak vak a, kei chu ka lai a lo na a maw? Leh tlat mai na ih ka rilru a na a, chu chu a lo chhia a nih pawhin ṭawiawm ang hmiang tiraw? Ram hmangaihtu an nih chuan a tih dan kawng te thu fuihna thu sawi chhe lo hian fuihna thu te a thatna tur thu te hrilh se la, an zawm lo a nih chuan duh leh kha kha chu ka hre tawh lo a maw? Inchanpui tun tur alawm kan nih. Mahni theuh theuh a ram hruai thi tum suh se. Tuna party hrang hrang te hi tang rual vek se la, thukhat vaw dun ho se la, ZPM tih tur ngawr ngawrah khan dah lo se la, Congress pawh mi tha tak tak an awm a, mnf ah pawh mi tha tak tak an awm a, tawiawm se la, an vawi khat hruai ve na nia, mnf te Congress te chu kum li kum nga te an lo hruai tawh a, engkim an hrethiam tawh alawm, ZPM tunah an lo an ar khawthim dai ve a ni, fuihna thu pe tam rawh se. Kan ram hi an hmangaih tak tak a nih chuan ka ti ve tlat kei chu maw. Rala khat atanga insawisel bawih bawih hian kan ram a tha dawn chuang lo. Anmahni bilin keng leh se mipuiin kan dem leh tho tho dawn. Ṭan rual a ngai tawh nih hi kan ram siam tha tur hian. Thlarau lam rawngbâwl pawn ṭan rual a ngai tawh denomination hrang hrang te hian thukhat vua a tuna ruihhlo vei te thlarau bo chhanchhuah hna hi thukhat vua a intaina te insikna te. Chung nun duhna rilru kan put zawng zawng hi paih a ngai. Ka tih a ni tih duhna thinlung hi paih ila. Midang tha zawka ruat hna hi Lalpa thu hi keimahni nunah i seng lut ang u. Chumi bak lo chu kawng a awm lo a nia. A denomination zawng pawn, a party zawng pawn ṭan rual a ngai. Kan ram tan hian, he kan Zoram tan hian ṭan rual a ngai. A siam ṭha tur hian ṭan rual a ngai. Kan intaih a, kan indem chhung chu kan ram a ṭha dawn chuang lo. Hemi hi hmangaihna a ni thei em? Zoram hi ka chauh a hmangaih tur a ni lo va maw? A taka thawh chhuah a ngai. Tuna kan ram hruaitute ho hi maw? Mnf pawn ṭawiawm rawh se, Congress pawn dan an hria a tih ṭhat dan an hria chuan thurawn te pe rawh se. Insawi chhe lo hian sum leh pai an neih pawhin tunah kan Zoram chu kan puk ulh ulh a, kan indaih lo a nih chuan party pawn maw kohhran denomination anga pawl ho pawh hian he kawng siamna tur te hi i thawh khawm ila Zoram mipui intinah te pawh hian kawng chhe siamna tur hi intinah hian ih cheng chuti zat chu in lo ti ve thei ngem tih che cheng sawmnga pawh ni rawh se kan phal ang ang kha thawh khawm ila. Kan sorkarin khatiang siamna tur a la nei thei lo a nih pawhin tunah hian district hrang hrang kan nei a, in tinah hian veng tinah unit hruaitute pawh an awm, kohhran rawngbawltute pawh an awm, kohhran leh party pawh hi kan ram thatna tur hian ih thawh ho vek a ngai tho tho tawh. Kan ṭan rual loh chuan maw kan ram hi tu tih tur nge? Heta miin min rawn thawh sak dawn lo. In tinah hian kan ram kawng siam thatna tur hian in theih tawk tawk tiin ih pawisa hi rawn khawn se maw? Pe phal lo kan awm ka ring lo, a nei chuan kan pe phal vek ang. Chumi pawh chu dik takin ti rawh se, Hose eh mi ka ziak a mi ang khan Lalpan tha a min phut chu dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh dik a, dik taka tih lai hi a pawimawh number one ah a hmasa berah Lalpan a dah tlat. Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len dun a ti. A dah hmasa dik tak hi maw? Pawisa khawn pawn dik takin khawn rawh se, cheng khat mah pawh ei ru suh se. Dik taka an tih chuan Lalpan min thawhpui tawh ang. Kan ram hi kawng zawng zawng pawh engkim hi a chhe a rawn tha vek dawn. Tuna kawng chhia hi sorkar tih chhiat a ni lo. Chung lam thil tih vek a nih hi. Tihian a rawn ti chhe zel ang a. Kan sorkar pawhin dik taka a tih loh chuan a tih loh rah hi a lang leh dawn tho tho. Pakhat sermon ka hriatin zanah nupa kan mu dun a, mi hmuhah chuan thil kan ti lo mahse thi kan thil tih a rawn lang chhuak a tih ang kha ka hre chhuak a nih chu maw. Tuna a result zawng zawng hi dik taka kan tih loh rah vek a nih hi. Lalpa hian maw min rawn min rawn chalai anga, kan ram khawi khawi lai maw hi rawn ti min leh anga, kawng bung te pawh tuna kan sum deh chhuah zawng zawng hi ram thuam nan hian maw mipui ei tur awm lo khawp hian ram thuam nan hian sorkar hian a hmang vek anga, mipuiin enge kan chan ang? Chung lam tih lungawi hi a ngai tawh a ni. A ram leh a felna kan zawn hmasak loh rah kan tel tam lutuk hma hian kan ram hi kan chhiat vek hma hian ram hruaitute kohhran hruaitute hi harh rawh se ram siam tha tur hian committee rawh se inlungrual takin thinlunga in inpawhna tak tak thinlunga ram hmangaihna tak tak neiin kan ram rawng hi bawl tawh sela. Sum leh pai thawhkhawm a ngaih pawhin mi chhe ber dai kilkara mi pawh hian a theih tawk cheng sawm pawh thawh rawh se. Khami kan ram hmangaihna tura thinlung taka kan kan thawh tlana kan ṭan rual a, lungrual taka insawi chhe tawn ni lova ram hmangaihna thinlung tak tak kan neih chuan Lalpan kan ram hi min tidam leh ang a, a siam ṭha leh ang a, heng khuarel khuarel chhiatna zawng zawng te hi Kan tawk dawn lo alawm. Heng lakah te hian min hum tawh dawn alawm. Tichuan kan ram chu a lo tha ang a, a mi a chhunga cheng te kan intai tawh lo va, kan indo tawh loh chuan Lalpan min thawhpui ang a, kan ram hi min tidam leh mai dawn a ni. Tunah chuan min tidam thei lo, chu chu kan ram ka hmangaihna ka thih theih tawk te chu chumi chu kawng awm chhun ka hriat a ni a. Zan inah hianin tlat tak leh hnem khawp mai. Umm. A min lo hrethiam leh den den mai dawn nia.